Awle hmasain thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tui tumah chuanin hei thil pawimawh tak mai kan thlir ho leh dawn a ni a, tunlai hian a bikin Mizoram chhungah hian invauna kan tih te ah hetiang ang chi tualthahna maw ruang chhar tih te a tam cher cher viau a ni a, tui tumah pawh hianin hei tunlaia Mizoram ah mipui te a bik takin nu nau te hetah naupang tena an lawm ber zing ami chu eng nge kan tih chuan Zo Animation Studio te hi an ni a chu chu Zo Animation te hianin video hlimawm tak tak a rawn ti chhuak thin a ni amaherawh chu a neitu maw hemi a channel neitu a rawn upload thin tu pa kha thah ah an lo vo leh tlat mai ang a tinge tunlai hian thah a invo te e ka that dawn che chutiang khatiang tih ang chi te hi a tam em em mai le aw tih te hi rilru a lang a ni chu chu kan chhiar dawn a amah hianin community lamah a rawn dah a hei hi kan chhiar chho leh dawn a a rapthlak a ni pawh ni se kan chhiar ang Zo Animation Studio atangin ngenna hepa thlalak a hming lang hi tunge a nih ka hre lo a tin Pathian zara hmelma ka neih pawh ka hre lo a ni. He pa hian tawngkam chhe satliah mai ni lo, thah ah min vo ngat ngat mai a. Cyber crime lam pun lova amah chhui chhuak thei chu lawmman kan inpe dawn nia, a kham awm ta riau mai. Mi pakhat a username thlak kual vel thin a nih hmel. Police kal tlanga thil tih chu a buaithlak kual a buaithlak kual deuh a buaithlak kual deuh a, mimal anga min pui thei te puihna ka rawn dil e, kut hah man kan inpe dawn a nia rawn ti a ni a. A zia lo khawp mai a helaiah hian engtin nge a lo va vo chiah tih te kan en zui ang hetah hianin a rawn sawi chiang khawp mai a zawng ten awm thi rawh ek ei rawh thi rawh thi rawh zawnga tih te maw a hnuaiah hian a rawn mention bawk a zawng ten awm ka that dawn che zawnga i nunna ka la dawn ui cho ek tluk lo Pathian awm ring ahh ten awm ten awm ka that dawn che tih ten tawngkam chhe tin reng khanin zo animation neitu hi umm a va vawm zui a ni a rapthlak khawp mai chuan helaiah hian a comment na te pawh hianin a rawn sawi a hetiang thil ho lutuk siam reng mai hi thi rawh zawngah nang minep lutuk boruak umm boruak ah thawvel tlak pawh i ni lo nang hi miten awm ih pawng sual che rawh se tih te maw a ka that dawn che zawng ten awm ka rawn zawng hmul che anga i hmangaih zawng zawng ka pawng sual vek ang ka that dawn che lo nghak reng rawh tiin a rawn ti bawk a ni a a rapthlak khawp mai a comment hi helai a indah danah hi chuanin mizo ho zawng ten awm tih lampangin a indah bawk a ni hei hi a rapthlak hle mai amah kha hria emaw maw tunge a nih hriat awm a nih chuanin comment na lamah khan lo va hrilh chiang ula hetiang anga invauna ang chi ngat phei hi chu ah en liam mai mai chi ni lo tih hi kan hriat a ngai a ni ha a comment dan te tawngkam atang reh reh pawh khanin a rapthlak dawn a ni tih kha chiang reng mai a mi in an duh chuan video maw. Animation a ni emaw ah hmanlai ah film emaw tunlai hei entir nan eng nge ih hip hop lampang te pawh nen chu huau huau lampang type te pawh a ni maithei a a thenah chuan country te pawh a ni ang chu kha kha chu an duh dawn ti chhuak thei a ni kha kha chu an right a ni tih kan hriat a ngai an video siam vang mai mai a ka that dawn chu ka ah i dam reng tlak hi i ni lo e boruak hip reng tlak i ni ve lo e lo va tih ve bawl bawl te kha. A thlak khawp mai a ti hian cyber crime lampang pun kher ngai lovin mi mala amah a zawng chhuak thei chu lawm an ka pe ang a rawn ti rup mai a ni a hei hi a rang thei ang ber a chinfel kha a ngai dawn a ni tih hi chiang reng a ni chuan he thil thlengah hian a ni a kha hmahni te pawh khanin Bawitlung collection youtuber kha maw tha an vo tho kha a ni a kan that dawn che. Hetiang reng a i awm chuan chuti kha tih tih te i tawng thei ropui si tih ang chi hi tam tak a awm a ni. Tikhan thah ah an vo a, an chhui zui a, amah kha chhim lampang mi a lo nih te pawh an hre chhuak a tikhan rei lo te ah an hre chhuak nghal a ni. Khatiang khan tuna mi pawh hi han chhui leh tak tak se la rei lo te ah hian an chhui chhuah vat pawh a rinawm a, a zia lo khawp mai a, tunlaiah hian invohna te hi a tam a ni. Chuvang chuanin. A zia lo khawp mai umm kan fimkhur a ngai a bik takin Mizo mipui te hi kan fimkhur zual a ngai a ni tih hi chiang reng mai a ni. Aw a zia lo khawp mai a hetiang anga invauna ang chi hi maw dam chhung zel tan theihna te a ni a chu mai bakah anmahni pawh tihhlum theihna thubuai te pawn awrh thei a ni. Chutiang khawp chuan a hremna hi a nep viau lo va invo satliah ringawtah pawh a hremna turua zel. tan leh pawisa tam tak chawi te a ni a tual thah maw ka that dawn che ahh chutiang khatiang zawng kan sawi sa dawn che tih ang zawnga invo ngat phei hi chu a rapthlak anmahni pawn maw ah death penalty an tih hemi intihhlumna maw khaihlumna te pawh a ni ang khatiang ang hrem theihna dan te pawh kha an awrh nawlh nawlh thei a ni tih hi kan hriat a ngai a ni chuan. Hetiang thil thlengah hian hei mi tam tak hian maw tunlaiah Zoram boruak kan hria a, a thenin aaa Burma lampang an ni hrim hrim ang, Burma raltlan lampang an ni hrim hrim ang han tihna ang chi te pawh kha tam tak a awm leh nuk nghal a ni. Hetiang hi thil kan hre chiang lo a nih chuanin sawi bawl bawl lo ila tih lai hi ka rawn sawi chiang leh duh a, neutral takin thil thlir a ngai ka tih kha keipawh neutral takin ka thlir zel a ka phak ang tawkah chuanin. Tuna hetiang thilah pawh hian a thenin Burma raltlan ho an ti hrim hrim ang, an ni ho hi in nghal em mai tual thah pawh chuti kha tih an ti leh nghal a ni. Mahse kha kha rin thu mai a ni a, chuvang chuanin lo va sawi chhiat emaw Burma raltlan a chhia zawng zawng a Burma raltlan te an ni e lo va tih pawh hi ih a tha lo maw khatiang tih ching mizo zingah pawh hian misual fe fe. Burma raltlan te an ni hrim hrim ang tih ti nghal bawng bawng ang chi hi tam tak hin awm ve tho mai a, chuvang chuanin kan fimkhur te hi ngai a ni. Eng emaw ah kan thil tih dik loh ah te chuanin Burma raltlan chang an ni lo a, Mizo te pawh kan ni, kan inhrem chho zel dawn, thuneitu ten an hrem zel ang. Amaherawhchu ih eng emaw hlek a maw a rapthlak lampang a invauna rawng kai ang chi te ka han hria a, raltlan an ni hrim hrim ang, an hniau hi an nghal riau mai tunlai chho ah chuan. Tia han rin chhiat nghal ringawt ang chi kha tam tak hian kan nei leh zeuh thin a, hei hi i nei nghal ngawt lo ang u, thu dik maw tunge a nih chhui phawt rawh se. Chutiang kan hriat chian hma chuanin chumi kha mi chu ni hrim hrim tunlai chuan an huang tau em mai han tih bawng bawng ang chi kha i ti lo hram ang u tih lai kha ka rawn ngen leh duh cheu a ni. Mahni ah pawh Kha YouTuber Bawitlung Collection te pawh maw Burma raltlan a ni ang chuti kha ti tih te a tam viau a, amaherawh chu an han chhui an han chhui a, a lo ni miah lo mai a ni. Khatiang te anih vang khanin kan tawngkam kan fimkhur a ngai khawp mai. A chhia zawng zawng ava bel te kha a thlak a ni, an dik loh ah chuan maw thil ti dik lo tu na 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 chu an hrem tho ang. Chu chu thil nih dan tur pawh ni reng a ni. Amaherawh chu eng emaw a chhe lampanga tu emaw umm kan rin thu a kan han sawi chhuak nghal chat chat zel te pawh hi i sim hram hram ang u tih lai kha kan inngen thar leh a ni. Chuan helai a rawn sawi hi kan chhiar nawn leh lawk anga a comment dan a rapthlak lutuk hi uluk tak khan lo ngaithla rawh u. Tikhan Zo Animation te khan video an upload a, ani hian a va comment a nei. Zawng ten awm thi rawh, ek ei rawh, thi rawh, thi rawh zawnga tia. A bawn khawp mai a tawngkam hi. Zawng ten awm ka that dawn che, zawnga i nunna ka la dawn, ui cho ek tluk lo pa, Pathian awm ring, Pathian awm ring pa, ten awm ten awm ti bawng bawng mai a ni. A duh tui lo sia sia khawp mai. Chuan a video upload kha hetiang thil ho lutuk siam reng mai hi thi rawh zawnga thi rawh mi nep lutuk boruak. Thaw ve boruak hi pa thaw ve tlak pawh i ni lo nang miten awm thiam lo lutuk pawng sual che rawh se tih te chuan Zo Animation hianin nang pawh le tiin a va chhang let ve mai a ni a mawiah khan maw a tawk khawp mai a chhan let dan hi a rawn chhang let leh nghal a ka that dawn che zawng ten awm ka rawn zawng hmu che anga i hmangaih zawng zawng ka pawng sual vek anga ka that dawn che lo nghak reng rawh tiin. Mizo ho zawng ten awm tih in dah hianin a va comment leh a va reply leh a ni a, a rapthlak khawp mai a tuna a tawngkam phei kha chu ka that dawn che zawng ten awm ka rawn zawng hmu che anga i hmangaih zawng zawng ka pawng sual vek anga ka that dawn che lo nghak reng rawh a na mai lo a ni aw kha tawngkam kha i hmangaih zawng zawng ka pawng sual vek anga ka that dawn che lo nghak reng rawh a ti a ni a hei hi. Eh cyber crime lampang te pawn a rang lamin chhui sela eh a awm viau mai a duhawm viau mai a nih loh chuan Mizo mipui te tan pawh maw a rapthlak a thlamuan awm lo a ni tih kha a chiang reng mai a hetiang ang zawnga invauna ang chi hi tun hnai chho ah ringawt pawh hian a tam rapthlak lutuk tawh a a tam lutuk tawh a chuvang chuanin kan fimkhur a ngai. Eh Mizoram chhungah hianin kan rin loh deuh deuh hi thil eng eng emaw hi a thleng tam tial tial ta chu a ni a maw hei hi a theih hram chuanin hetiang ang zawnga invauna inrik rapna ang chi hi chu chhui zung chhui chhuah zung zung kha a pawimawh ber a ni tih kha ka rawn sawi leh bawk a Zo Animation Studio te tan pawh maw hetiang te chuanin ah thinthi awm te pawh a har viau ang. Zanah te phei chuan fimkhur a ngai viau mai thei a ni. Khatiang thleng khan a nih avangin a rang thei ang berin hei hi han chhui chhuak vat se la tih hi a va han duhawm em. Anmahni tan pawh umm thlamuanna hahdam thlak zawk a thlen vat theih nan tunge a nih hriat a chak awm a ni. Umm in lo hria a nih chuanin comment na lamah emaw hei Zo Animation Studio neitute kha a rang lam khanin lo va hrilh hre vat teh u tih kha kan inngen pah leh bawk a ni. Lalnu ropui lian i pawl te i kal ang le. Aw a khatiang kha ri a maw khang kha enge lo helh tur awm aw tih kha rilru a lang a ni tikhan an awm vo kha a ni a an video hi tam takin an hlimpui a biakin chhangchhe nu phei chuanin an fate thlem nan an fate tap thlem nan te an hmang a ni khating a nih laiah khan an lo vo a a chuti khati an lo ti a ni a kha kan that dawn che ih ah kan pawng sual dawn maw mi hmangaih zawng zawng kan pawng sual dawn ka that dawn lo hre reng rawh. Lo nghak reng rawh tih ang chi a hmang bawl bawl mai a ni a, a rang thei ang berin chhui chhuak vat teh se tih kha ka rawn sawi chhuak a, amah hi in hre emaw khawi hmun a awm nge a nih in lo hre ru a nih chuanin cyber crime ah emaw maw Zo Animation Studio te hnenah hian lo va hrilh vat teh u tih laia kha ka rawn zep leh lawk bawk a ni.